In zavaiin good morning vek ule. Ni thar duhawm tak min petu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukina thu thianghlim kan ngaihthla ho tur chu Tirhkohte thil tih bung 25 atanga bung 28 na thlengin a ni. Tirhkohte thil tih bung 25, Paula'n Kaisara hnena thu thlen a ngiat. Chutichuan Festa chuan ram chu a awp ta a, Tin, ni thum chinah Kaisari khua atang chuan Jerusalem khuaah a han kal a. Tin, puithiam lalte leh Juda puipate chuan a hnenah Paula chungchang thu chu a chhe lamin an lo hriattir a. Jerusalem khua han hruaitir turin khawngaihna an lo ngen chiam bawk a, kalkawnga lo chana thah an tum a. Nimahsela, Festa chuan, Paula chu Kaisari khuaah an veng reng a ni, kei pawh reilote an ka haw dawn e. Chuvangin, chu mi chuan sualna a neih chuan, in zinga thu nei apiangin mi zui thlah sela hek rawh se a ti a, a chhang a. Tin, an zingah chuan ni riat emaw, ni sawm emaw lo liam chu a cham lo va, Kaisari khuaah a haw thla ta a. Tin, a tukah chuan rorelna chhut phahah a chhu a, Paula chu rawn hruai turin thu a pe a. Tin, ani chu a lo thlen chuan Jerusalem khua mi Juda lo chhukte chu a velah an ding a, A chungah thupawi tam tak, rit tak tak an sawi an sawi a, a bul erawh chu an chhui chhuak thei si lo va. Tin, Paula chuan a thiamna thu a sawi a, Judate dan chungchangah te, Pathian biakin thuah te, Kaisara chungah te pawh thil reng reng ka ti sual lo ve, a ti a. Nimahsela, Festa chuan Judate zinga hming that a duh a, Paula hnenah chuan, Jerusalem khua han kal a, khitah ka hma heng thu hi rel i duh em? a ti a, a chhang a. Paula erawh chuan Kaisara rorelna chhut phah hma a, Romi rel sakna turah hian ka din hi Judate chungah thil engmah ka ti sual lo. Nang pawhin chu chu i hre chiang hle si a, misual ka ni a, thihna khawp meuh thil ti ka nih chuan thih pawh ka hnial lo ve, nimahsela heng ho min hekna thil hi a bul engmah a awm loh chuan tumahin an hnenah min pe thei lovang, Kaisara hnenah ka thlen ang, a ti a. Tin, Festa chuan a rorelpuite a biak rawn zawhin Kaisara hnenah thlen i tum vei a, Kaisara hnenah i kal mawlh ang chu. Tiin a chhang a. Agrippa leh Berniki hmaah Paula a ding. Tin, ni engzat emaw chinah chuan Lal Agrippa leh Berniki chuan Kaisari khua an lo thleng a, Festa chibai an buk a. Tin, ni tam tak chutah chuan an cham avangin Festa chuan Paula thupui chu Lal hnenah chuan a sawi a. Felika khan mi tangtu emaw a hnutchhih a. Jerusalem khua ka awm lai khan puithiam Lalte leh Juda upa ten a chungchang thu min hrilh a, thiam loh chantir an ngen a. Tin keiin an hnenah, An heka leh a hektute an inhmatawn a, an hekna kawngah a thiamna thu sawi vena remchang a hmuh hma loh chuan mi reng reng hrem tura thlah hi Rom khua a mi dan a ni love tiin ka chhang a. Tin heta an lo thlenin rei rial lovin a tukah chuan rorelna chhut phahah ka chhu a, chu mi chu han hruai turin thu ka pe a. Tin a hektute an din laiin ka rin ang rengin a chungah sualna thupawi engmah reng an sawi si lova, an sakhaw dante leh Isua mi pakhat thi tawh Paula chuan, A nung leh a ni, tiin a sawi a. Chuti avang chuan a chungah thubuaite an nei a lo ni zawk a. Tin, keiin chung thute chu ngaihtuah ngaihna reng ka hre lo va, Jerusalem khua a kal a, khita a chung thu chu rel sak a duh leh duh loh ka zawt a. Nimahsela, Paula chuan lal ber rel a khek a ngen ta zawk a. Chuvangin Kaisara hnena ka kaltir theih hma loh chuan veng turin thu ka pe a, a ti a. Tin, Agrippa chuan Festa hnenah chuan, Kei pawh chu mi thusawi chu ngaihthlak ka lo duh fo reng a ni, a ti a. Tin, ani chuan, Naktukah a thusawi i ngaithla ang chu, a ti a. Chutichuan a tukah chuan Agrippa leh Bernike chu ropui takin an lo kal a, thusawina inah an lo lut a, sipai hotu lian te nen, khua a mi tha deuh deuh te nen, tin Festa thuin Paula chu an rawn hruai luh tir a. Tin, Festa chuan, Lal Agrippa leh heta kan zinga awm zawng zawng te u, He mi in hmuh hi a ni, a chungchang thu a Judate zawng zawngin an za in nung tawh lo tur, ti a Ava Jerusalem khuaah leh heta min biakna kha, nimahsela, thihna khawp meuhin engmah a ti lo tih ka hria a, tin amah in lalber hnena thlen a tum avangin tirh ka tum a ni. Nimahsela, a thu mumal engmah ka lal hnenah ziak tur ka hre si lo va, chuvangin in hmaah ka rawn hruai chhuah hi Lalagrip, nangma hmaa rawn hruai bik deuh ka ni e. Chhuahchhalh zawha eng emaw tal ziak tur ka hmuh theih nan Mi tang lal ber hnena tir a, a chunga an hekna thu hriat tel tir loh chu at thlak niin ka hre si a, a ti a. Tirhkohte thil tih bung 26, Agrippa hmaah Paula'n a thiam thu a sawi. Tin Agrippa chuan Paula hnenah chuan, I thiamna thu i sawi thei e, a ti a. Tin Paula chuan a kut a phar a, a thiamna thu a sawi a. Lal Agrip, Juda ten mi hekna zawng zawnga ka thiamna thu vawiinah hian i hmaa ka sawi dawn avang hian lawmin ka inhria. Hei hi ka lawmna ber a ni. Juda te zingah dan leh thubuai zawng zawng kawnga i fin ngawt avangin, chuvangin muang taka mi ngaihthlak sak turin ka ngen a che. A tira ka naupan lai ata ka chi te zingah leh Jerusalem khua ka awm dan kha Juda zawng zawngin an hria e, a tira ta ka chanchin an hria e. Khatia kan sakhaw pawl kher mai ber dan pangai a. Farisaia ka awm kha an duh chuan mi sawipui thei a ni. Tin, Pathianin min thlahtute hnena thu a tiam kha beisei kawng thu-ah hetah tunah rorel saka ka din hi. Chu thutiam chu kan hnam sawm leh hnam hnihin a chhuna zana Pathian rawng thahnem ngai taka bawlin hmuh an beisei thin. Aw Lalpa, chumi beisei thu avang chuan Judaten mi hek a nih hi. Pathianin mithite a kai tho tih hi engati nge awih awm lova inruat ni? Keipawhin Nazareth Isua hming kalh lamin thil tam tak ti ila thain ka lo ring thin a, chu ang chu Jerusalem khuaah ka ti bawk thin a, tin puithiam lalte hnen atangin thu ka hmu a, mi thianghlimte zinga mi tam tak tan inah te ka khung bawk thin a, an tihlum laiin tihlum remti lamah ka chang bawk thin. Tin inkhawmna in tinah ka hrem fo va, Isua thu sawt tir ka tum hram thin a. Tin an chungah ka kawlh em em a, ram dang khawthleng pawhin ka ti duh dah thin. Paula'n a pianthar thu a sawi. Chutiang ti tur chuan puithiam lalte thuhmu leh an tirhna lehkha kengin Damaska khuaah ka kal a, tin e, Lalpa, ka kal laiin chu fak hun a ni a, van ata eng eng emaw, ni eng aia eng zawk, keimah leh ka kalpuite velah engin ka hmu a, tin kan zain leiah kan tlu a, Hebrai chungin, Sawla, Sawla, nengin engatinge mi tih duh dah, chhunna tiang khen i tan a na e, mi tiin aw ka hria a, tin keiin, Lalpa tunge i nih? ka ti a. Tin Lalpa chuan, Isua i tih duh dah hi ka ni, nimahsela tho la ding rawh. Heng i thil hmuh te leh i hnena ka la inlarna tur thil te nen, chumi rawngbawlah leh hretua siam tur che in i hnenah ka rawn inlar a nih hi. Mi zawng zawng leh Jentail te kut ata ka chhan him ang che, an mit tivar turin an hnenah ka tirh che hi. Chutichuan, thim chu eng lamah an hawisan anga, Setana thuneihna chu Pathian lamah an hawisan ang. Sual ngaihna thiamna an hmuh nan leh min rin avanga thianghlim tawhte zinga rochan an neih nan, a ti a. Paula'n a rawngbawlna thu a sawi. Chuvangin Lal Agrip, vana mi inlara chu ka hnial lo va. A tirin Damaska khua mite hnenah, chumi hnuah chuan Jerusalem khua mite hnenah te, Judai ram tena mite hnenah te, Jentail te hnenah te pawh sim hming pu tlaka thil ti a, sima Pathian lam an hawina turin ka hril zawk thin a ni. Chung avang chuan a ni, Juda ten Pathian biakinah min man a, min tihhlum an tum tak ni. Nimahsela, Pathian hnen atanga champuina ka hmuh avangin vawiin thlengin mi tete leh mi liante hnena thu hriattirin ka la awm reng a, zawlneite leh Mosian lo thleng tur an tih thu chauh lo chu thu dang sawi lovin. Khatia Kristian hreawm a tuar anga tin mithi zinga ta a thawh leh avangin mi zawng zawng hnenah leh Jentail-te hnenah pawh eng hmuhtirtu hmasa ber a ni ang an tih thu kha a ti a. Tin, chutianga a thiamna thu a sawi lai chuan Festa chuan aw ring takin, Paula, i a a ni. I zir tamna in a ti a che nih hi, a ti a. Nimahsela Paula chuan, Festa, tha ber ka a lo asin. Thu dik tak leh thufing tak ka sawi zawk a nih hi. Heng thu hi lal hian a hria alawm. A hnenah pawh hlau lovin ka sawi hi, heng thil hi engmah a hnenah zep a ni lo tih dik takin ka hria e, heng hi inkil a tih a ni si lo. Lal Agrip, zawlneite thu i awi em? I awih tih ka hria e, a ti a. Tin Agrippa chuan Paula hnenah, Rei lo te chauh thlem a, Kristiana mi siam i tum a nih hi, a ti a. Tin Paula chuan, Rei sela, rei suh sela, nang chauh ka ti lo. Vawiina ka thu hretu zawng zawng pawh hi keimah anga awm atan Pathian hnenah ka dil a ni. Kawlte hi erawh chu bun ve lovin, a ti a. Tin, Lal nen, ram awptu nen, Berniki nen, an hnena chhute nen chuan an tho hlawm a, tin an kal hreng a, an inbia a. He mi hian thihna leh kawl bunna khawp meuh thil engmah a lo tih loh hi, an ti a. Tin, Agrippa'n Festa hnenah, He mi hian Kaisara hnena thlen lo tiam tawh suh sela chuan a chhuak mai tur, a ti a. Tirhkohte thiltih bung 27. Rom khawpanin Paula lawngin a chhuak. Tin, Italy rama lawnga kan kal tur thu an tih tluk ve leh Paula leh mi tang dang tute emaw Augusta Paula mi sipai za hotu a hming Julia an kawl tir a. Tin, Ajamuteno khaw lawng, Asia ram tuifinriat kama khaw awmte tlawh turah chuan kan chuang a, tuifinriatah kan kal ta a. Makedonia rama mi Aristarka, Thessalonika khua a mi kan hnenah a awm a. Tin, a tukah Sidon khua kan tlawh a. Tin, Julia chuan Paula a ti tha hle a. Intiharh turin a thiante hnenah a len tir a, tin chuta chang chuan tuifinriatah kan kal leh a, thli in a ni lo lamah min nem avangin Kupra thliar kar phen thli up lamah kan kawi a, tin Kilikia ram leh Pamfulia ram dep tuifinriat kan pelh hnuin Lukia rama Mura khua kan thleng a, chutah chuan sipai za hotu chuan Alexandria khawlawng. Italy ram tlawh tur chu a hmu a, chumi-ah chuan min chuan tir a, tin ni rei tak zawi zawiin kan kal a, harsa takin Nido khaw zawn kan thleng hram hram a, thli in min hnar avangin Salmoni hrul a, Crete thliar kar phen thli up lamah kan kawi a, tin harsa takin vaukam kan hrut a, Liteng sawl mawi an tih hmun chu kan thleng ta a, chumi kiangah chuan Lasai khua a awm. Tin ni tam tak a ral tawh avang leh lawnga kal a hlawhawm tawh avangin chawhngei ni chu a lo pel tawh si a. Paula chuan anni chu a zilh a, an hnenah, Pute u, lawnga tuna kal hian chhiatna leh boralna nasa tak a thleng dawn tih ka hria e. A sum leh lawng chungah chauh ka ti lova, keimahni chungah pawh ka ti a ni, a ti a. Nimahsela, sipai za hotu chuan Paula thusawi ai chuan lawngpu leh lawng neitu thu a awih zawk a. Tin, thlasik tuar nan liteng sawl chu a rem loh avangin a tam zawkin chuta chenga tuifinriat a kal chhuah a, Foiniki khua thlen hram a, chuta thlasik tuar chu an rawtpui a. Foiniki chu Crete thliar kara liteng sawl pakhat a ni a, hmar chhak leh chhim chhak chhawng a ni. Tuipuia thlipui tleh thu. Tin, chhimthli chu zawi zawia a lo tleh ve leh chuan an duh zawng an hmu emaw an ti a, thir chak ai chu an khai chhuak a, Crete thliar kar kam chu an hrut an hrut a, nimahsela, reilote a chinah khawmual lam atang chuan thli nat tak a lo tleh chhuk ta a, chu thli chu Eurakuilo an ti thin a. Tin, lawng chu a rawn nam fuh a, thli lam a hawi theih loh ve leh an thlah ta a, min len min len ta mai a, tin a hming Kauda thliar kar te tak te phen thli up lamah kan kawi a, harsa takin lawng leng chu kan hum thei hram a, tin an kaih chhuah hnuin chhanna hrui te an hmang a, lawng hnuai lamah an la vet a, an phuar a, tin puan zarna engkim an ti tluh a, chutilo chuan liteng sawl surti an tih a len luh an hlau a, chutichuan min len min len ta a, tin a tukah chuan tui phone in min vawrh nek avang chuan lawnga bungrua chu tuiah an paih ṭhen ta a. Tin a tuk leh anmahni kut meuhin lawng bungrua an paih chhuak leh ta a. Tin ni rei tak ni pawh arsi pawh a lang lo va, thlipui na menin min nuai lo va, nun reng kan beisei tawh lo. Tin chaw ei lova rei tak an awm hnuin an zingah Paula a ding a. Pu te u, Crete thliar karah khan phelh lovin ka thu kha awi a, heng chhiat leh boralna hi thlen lo tur in ni na a le. Nimahsela, tunah pawh hian thlamuang taka awm turin ka fui a che u. In zingah tumah in nunna in hloh dawn lo ve, lawng erawh hi chu a bo dawn a ni. A ta ka ni a, a rawng ka bawl thin Pathian kha. Chumi vantirhkoh pakhat nizan khan ka kiangah a lo ding a, ka hnenah, Paula hlau suh, Kaisara hmaah i ding tur a ni. Tin ngai rawh, lawnga i hnena kal zawng zawng te pawh hi Pathianin a pe a che, mi ti a ni. Chuvangin Pu te u, thlamuang takin awm rawh u, Pathian ka ring e, mi hrilh ang zelin a awm dawn. Nimahsela, thliar kar engah emaw min len chhuak tur a ni, a ti a. Tin, a Jia tuifinriatah thliin lehlam lehlamah min len min len a, zan sawm leh zan li a tlin zan chuan zan laiah emaw Lawngmite chuan khawi khawmual emaw thleng dawnin an inhria a, chutichuan tui thuk lam an teh a, hlam 20 niin an hria a, tin reilo teah an teh leh a, hlam 15 niin an hria a, tin lawng mei lamah thir chakai pali an thlak a, chutilo chuan lungchhe hmunah min len chhuak hlauh dah ange tih an hlau a, tin khawvar hlan an nghak hlel hle mai a, tin lawngmite chuan lawng hnar lamah thir chakai te thlak tur anga ti derin Lawng leng chu tuifinriatah an thlak a, lawng chu tlansan an tum a. Chutih lai chuan Paula chuan sipai za hotu leh sipaite hnenah chuan, Heng ho hi lawnga an awm reng loh chuan in him thei lovang, a ti a. Tichuan sipaite chuan lawng leng hruite chu an zai chat a, an thlah ta a. Tin khawvar dawn lai chuan Paula chuan mi zawng zawng chu chaw eiah a tir a. Vawiin hi ni sawm leh ni li a ni tawh. Engmah ei lovin in nghak a, in nghei reng a ni. Chuvangin chaw ei atan ka tir chiam a che u, in damna tur a nih hi. In zingah tuma samzai pakhat mah a boral lovang, a ti a. Tin chu thu chu a sawi zawhin chhang a la a, mi zawng zawng hmaah Pathian hnenah lawmthu a sawi ta a, tin a phel a, a ei ṭan ta a. Tichuan anni pawh thlamuang takin an awm a, chaw an ei ve ta a. Tin lawnga mi chu kan zahin 276 kan ni a. Tin, an eikham chuan buh chu tuifinriatah an paih a, lawng chu an ti zang deuh a. Lawng chhiat thu. Tin, ni a chhuah chuan khawmual chu khawi lai nge a nih an hre lo va, nimahsela, khawi liting sawl emaw tiau pho nei an hmu a. Chumi chungah chuan an theih chuan lawng chhuah tir an tum a. Tin, thir chak ai thlunna te chu an zai chat a, tuifinriatah an hnut chhiah a, chumi rual chuan kar herna phuarna te chu an phelh a, Hma lam puanzar chu thli chhem tur ziahin an hnuk chho va, Chiaupho chu an pan ta a. Nimahsela, tuizangkhauh pahnihin tawhna hmunah kan lut hlauh a, lawng chu lei an sut tir ta a. Tichuan, lawng hnar lam chu a tang ta tlat a, ti chet zawh lovin a awm reng a. A mei lam erawh chu tui fawn a nasat avangin a kehsawm ṭan ta a. Tin, sipaite chuan mi tangte chu tihhlum an rawt a, chutilo chuan tui hleuh kai te an awm ang a, an tlan bo vang tih an hlau a. Nimahsela sipai za hotu chuan Paul a chhanhim a duh a, an thil tum chu a khap a, tui hleuh thiam apiang tuifinriatah zuang thla a, khawmual lo kai hmasa tur leh midang chu a then thing phek chungah te, a then lawng bungraw dang chungah te kai turin thu a pe a, chutiang chuan an zain khawmualah him takin an kai ta vek a. Tirhkohte thiltih bung 28 Meliti ram an kai thu. Tin, kan kai zawh chuan thliar kar hming chu Militi a ni tih kan lo hre ta a. Tin, Awzemi ten khawngaihna menin min khawngaih lo va, ruah a lo sur avang leh a vawh avangin mei an chhem a, kan zahin min lo lawm a. Tin Paula chuan thing tel khat a fawm a, meiah a tuah a, a sat avangin rul a lo chhuak a, a kutah a chu a, a bet ta reng a. Tin Awzemite chuan rannung a kuta inkhai reng chu an hmuhin, He mi hi tualthat a ni phawt e, tuifinriat atangin tlan chhuak mah sela, phuba latu a chuan a nun a awi tawh lo a nih hi, an ti a. Nimahsela ani chuan rannung chu meiah a thing thla a, engmah a ti lo va, anni erawh chuan a vun emaw, thawk leh khata thia a tluk nghal emaw an ring a, rei tak an nghak a, engmah a ti lo tih an hriat chuan an rilru an lam let a, Pathian a nih hi an ti ta zawk a. Tin chumi hmun kiangah chuan chumi thliar kara lal ber a hming Puplia ram a awm, chumi chuan min lo lawm a. Ni thum lawm takin min thleng a, tin Puplia pa chu khawsik leh santen veiin a lo mu reng a, tin a hnenah Paula a lut a, a tawngtai a, a chungah a kut te a nghat a, a ti dam ta a. Chu chu a tih zawh chuan chumi thliar kara midang na nei apiang chu an lo kal a, an dam ta hlawm a. Chu mite chuan nasa takin min chawi mawi a, tin kan kal dawn chuan kan chak khai apiang lawngah an dah hlawm a. Meliti atangin Rom an thleng. Tin thla thum chinah a hming phir Alexandria khawlawng thlasika thliar kar a awm tawh. Chumi lawngah chuan kan kal ta a, tin Syracuse khua kan tlawh a, chutah chuan ni thum kan cham a, chuta chang chuan kan kal kual a, Rhegian khua kan thleng a, tin ni khat chinah chhimthli a lo tleh a, a tuk leh ah Puteoli khua kan thleng leh a, chutah chuan unaute kan hmu a, an hnena ni sarih chaman min ngen a, chutiang chuan Rom khaw lamah kan kal ta zel a, tin unauten kan chanchin an hria ve leh Chuta chang chuan Apia dawr leh khualbu pathum chinah min hmuak turin an lo kal a. Paula'n chu mite chu a hmuh chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi a, a muang ta a. Rom khuaah Paula. Tin Rom khua kan luh chuan Paula chu a vengtu sipai hnenah amah chauha awm an phal a. Tin ni thum chinah Paula chuan Judate hotu deuh apiang a ko khawm a, tin an rawn inkhawmin an hnenah, Unaute u, mi zawng zawng leh min thlahtute dan chunga engmah ka tih loh pawhin Jerusalem khua chengin Rom mite hnenah min tan tir a ni. Tin anni chuan min chhuah chhalh zawhin, Thihna khawp meuh ka chungah engmah a awm lo vangin thlah min tum a, nimahsela Juda ten chu chu an hnial avangin Kaisara hnena thlen lo thei ka ni ta lo va, nimahsela ka chi te hekna nei a ti ka ni lo ve. Chung kawngah chuan nangni hi hmuhah leh biak atan ka ko cheu a ni. Israel te beisei ka chawmpui avanga he khaidia thi bun ka ni si a, a ti a. Tin anni chuan a hnenah, I chanchin Judai rama ta lehkha tein kan hmu lo va, unaute tu mahin heta lo kalin i chungah thupawi engmah an puang hek lo, sawi pawh an sawi hek lo, amaherawh chu he pawl hi ram tinah sawi chhiat an ni si a, nangin engtin nge i ngaihhriat kan duh e, an ti a. Tin ni an tiam a, chumi niah chuan a thlen inah a hnenah mi tam tak an lo kal a. Zing atanga tlai lam thlengin an hnenah chu thu chu a hrilhfiah a, Pathian ram thu a hriattir a, Mosia dan lehkha thu leh zawlneite lehkhabu thuin Isua lamah anmahni a thlem a thlem a, tin a thenin a thusawi chu an ring a, a thenin an ring lo va, tin an inngeih ta lo va, Paula'n thukam khat a sawi zawhin an kal chhuak ta a, a thusawi chu hei hi a ni, Thlarau Thianghlimin zawlnei Isaia ka an inthlahtute hnenah a sawi kha a dik ngawt mai, he chite hnenah hian va sawi rawh. Beng zawngin in hre na anga, a ngaihna erawh chu in hre tawp lovang. Hmuh zawng in hmu na anga, hriat erawh chu in hre tawp lovang. He chite thinlung hi a lo chawlawl ta a, an bengte a lo ngawng deuh a, an mai mit chhing bawk a, chuti lo chuan kan mitin kan hmu anga, kan bengin kan hria anga, kan thinlungin kan hre bawk anga, kan hawi kir leh anga, anin min ti dam hlauh dah ange an ti a, a tih kha. Chutichuan, Pathian chhandamna thu hi Jentail te hnena thawn a ni tih hre rawh u, anni zawngin ngaih pawh an ngaithla ang, a ti a. Tin Paula chu kum hnih pum hlum a in luah hawh ah a awm a, a hnena lut apiang a lawm thin a, Pathian ram thu a hrilh a, Lal Isua Krista thu pawh huai takin a zirtir thin a, tumahin amah an khap si lo va. Lalpan a thu thianghlim kan zat a, mal min sawmsak theuh sela, vawiin nilengin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan awmpuiin malsawm theuh cheu rawh se. Tirhkohte thil tih kan chhiar zo ta a, naktukah Rom kan rawn chhiar chhunzawm dawn a, khawngaihin min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel dawn nia.